clear tu te chibai le vek ule tunrum kan movie thir ho tura chuan Philippines movie Wanted Girlfriend ti chu kan thlirin kan ngai thlo le don ani ko ngain ka channel te hi min no share min no subscribe sak turin ka lo ngen chewa tin a mu nam te kan ti zong ani chuan comment section lampanga khan min lo drop sak ve ngei don nia movie tan tir bera chuan tlangwal sam sei exela chu aron langa bialnu chuan in ron thleng chi in exela chuan alo mu ngala until ti chuanin ai thuk le ril zawk ril chuak zelin ankal thui tan dun viau to a ma se an laklo lai tak mai chuan exela pa chu aron hota hlo mai exela le bialnu te chuan ui tak chungin until ti chu an top san ri mai alo ngai ta a exela chuan tridui hian apa chu alo chhon vata apa chuanin zildeu hlakin boya ilo puitling chauh ve tana hetiang hi chu ka hre thiam lutuk ma se ti sahlim hlop thil hi ibol kual ani poin hei hi siala ka du'a aru ka ti dan kong a oma ani lo poin nupui nei to mai ro inu thala kan tarte tal po hi zawe deuh hlek la ka du ani I hlim na tur thil chu tila a poina omlo ma se chumi pia lama chuan mo phurna lak po nga mangche chumi chu in pani tan po a thaber turani abik takin ethenai tan din asoya ethenai chu kan hriat angin nichin loka excellent alo khoi noi nu khania exela chu apa thu soya wang chuan a in thlashung dak to a chuwa chapa apa in akor chu aletling zong a hak thu a soi nuwa phei chuan pindan lama na tho tur nei anga in soin a chauta dayani damdoi in lam churon langin ethenai po chuan a hna chu alo tlin khop maya damlo in entir tur te po chu anlo om nual bok in lama la exela khanin ethenai ke korte chu alo hnim wanga ma ni ti sanom na chu in shik thak tumin alo beile mai kani chuti lai tak chuan ethenai khan ron kolin zinga anom dana wang khan apa in engtin chiange asoi ti chu exela hnela chuan azota exela chuanin apa chu athin rim lo thule engkim athat vek thu chu asila ma se ale peka chuan ke korte chu ethenai chuan thengil to lo se ati thu ashil chu asoya ethenai chuan ekhai o aza thlak hle mai ipa chuan engangin nge min ngai ta kang ka zak e atia chuta exela chuanin apa chu mitrong du ve tak mai ania engma athu soite chu ngai thu tak tur a om lo thu le an pani chuan in nei wat mai se ati to thu te chu ashil ta zoka ethenai chuan nangma vek hi lawm icha khuam hom theile lutuka sa zupui ang mai hian chithla theireng din huna hian din itum reng zela atia exela chuan ani le achidang anga chaturin min du ti na ni mo ti na lo chang wata ethenai po chu in soi phur chhotan le to viau main exela hnela chuan idam na hlokha keima atanga tui nang lo chuak hian athla hlel to tak zetani hi ti in ashil ve a exela chuan in chak to hle in aron lam thei tur thu le ani lo pon an clinic lama chuan zo fel thei mai ani thu te chu asoi boka ethenai chuan anin biak chu midang ten an lo hriat pal a hlo wang chuan da mai ri chu arot ta a nakin lama in bele mai zok tur chuan anin biak na chu an ti top dun ta ani in lampang churon langin exela te thian ho chuan in mu khom hi an lo rota Puitling lam tluang zo a har ziate college an kal lai hun te chu an ngai ziate an soya nula pakhat chuanin exela chu hnim hnai le in abianga chuan an chuk sak zawa chuti lai chuan ethenai pokha aron ho chhun zom ngala an thian pa pakhat chuan nula hnela chuan ethenai nen an la in kobreng thule ti buai thiang ani lo thu chu alo soya exelan ethenai a muchia chu nula hlata chuan a om ngala a in thlashung ngal duk mai ethenai chuan dam lo an nei tam dewa wanga in lam aron hot lai thu chu a soi boka ethenai chuan soibelin tunlai khua alum dewa wanga lunglam thalo an tam deuh thule zawe shim shim anom thu chu jeli en pa chuan an soya chuta jeli chu zam du bik thak lovin in pa zo kha ngai tu om chu ani in ka sia tuna te khan adang bai maya ati chu ethenai chuan exela chu an enfia ngala ma se exela chuanin engma that lo na anei lo thule adam that hle thu chu alo soi thungani chuta ethenai chuan heta hian ka om ve wangin exel nuam iti chi alovem ni mua po min la mua mi alovania anti vel ta ka chuan exela chuan an mua zawa chu jeli ngei tok atling em ani
ti chuan an thian li chuan no te dom dunin an hlim tlang le a reivak lo an thut khom nu chuan an thian pakhat gym instructor chu alo thleng ve chia boka ani chuan ethenai chu aron muin a mel that zual to thu chu alo soya tlangwal pa chuan gym instructor atanga manager din mun an kaisan tir thule chanvo po an pek that le to thu chu a soya an thian pa pakhat nera chuan a bialnu pakhat a hang zo ka kha khoya nge a tak ti a zo chuan Johnny a chuanin Christine mo ani nen kha chuan kanin then dei to lom min lo bum ve khang la nga ti in a soya exela chu Justina aron nan ta ka wang chuan alom lo mel khop maya ethenai po chu ti tho an pani chuan engemutak ril runom lo na an nei dun ve ni in an mela tang chuan a hriat theani Justin chuan ethenai hena chuan enge tun lai an din munte an zota ethenai chuan adan panga in kan thari viawe dam lo po kan nei ve reng mai alo tia chuta Justin chuan in sahem chu la in hei hi college kan kal lai pon idu thei em kha ti in ethenai chu an pe vela exela chu a mela chuan alom to lawani ti a hriat thei anau chu tlak ngal popin do kana chuan anda ri bura exela chuan intenom du nutuk ega tinge inin ngai zon le mai lawang ti in tongkam aron naya anding ta uai mai masela ethenai chu anin kara chuan lo in rol vatin Justin chuan kakal ri photange ti in a chuak masa a chuan atranga an thian te an trin nu chuan ethenai chuan exela nena engi siata khatiang waka omonga hem ni atia exela chuan engwangin nge ani nen khan khatiang em khan in po thei tia azo chuan ethenai chuan ka thian le kan thian ni bokani kha engi huwa turom kanin then do lom eng in zamnama kan nei to lo tin exela nena chuan asoya aron thlen tira exele jele tele dan chu soi chuak ve in nangpo ibian hluinen in lo in nim nai ve thavolom in lo in ku avela ka mulo che muin ti ni kha ka mu vek cheu tin asoya exele chuan lo changin min lo zar buai tu le miron ku tu zawk chu jeli ni kha keima kanilo ba ka kan tun din huna chuan kan in tluk reng tin asoya ethenai chuan Justin anen khan kan in mukha ta ka mu khat wanga ka han muthut kha ka hlim ve ni kha hun kal to chu hun kal to nia ka tan thil thar engma lo chuan Justin kha ka thia ni a ani nen khan kan in kar engma to lo ti siang che ti in asoya college akal puithin a thian te nen anin mu kha to ziale chu tiang hun hlim tak tur po ama awang a chia thu chu asoya exela chu a che dana wang khan adem hle maya anung chang a thak thei don lo ani a thian te nena anin kar in rol reng atumani chuan in then mai zawk chu tha a hriat thu chu asoya exela chu kalsan ngal mai atuma ma se exela chuan ngai ngam le si lovin ethenai chu awa zuya athik na wangani thule ama chu hre thiama ngai dam zawk turin atia chuta mei chelung mol na chu exela thlem thluka chun omle thein in ngai tak chuan anin mu adun le theita a anu le zela thil thleng chu a movie ena chiang zawk ani awang le tongkam kan thiam vak lo awangin kan soi chun zom to lo mayanga full movie ena tur hi karon da chuak mai thaya ka pe tak le da chuan in lo en to mai don ni o sin dang lo langin exela in bol zo chu jeli khan aron kola jeli chuan exela nena chuan ethenai nen anin kar a thaim ti exela chu aron zota exelan enge asoi zia azo chuan jeli chuan ke hi itan ka ringalom amma kan lo thin dan I thian nai vai ta kang khan athushima in pani khan in then to mukatia tia asoi chuan exela chuan in ngai zona thila chuan in ti lung oilo na chu thina ma se kan thra atia jeli chuan ani kim chang devin min han thila ati chuan exela chuan angai lawang hei chu kan pani in karani e ti in alo suya jeli chuan amma ang che khan exel ka chung chang te min han shil le la ati chuan exela chuan khatiang ang mi kha kan ni to lo kan ta chu kan ta ni a kan in kar po kan in karani chu wang chuan midang shil athiang lawani atia jele chuan in na zai fashion hian o exel min van ring lo em ve a amma ka soi thinang tho khan ke hian kala du rek chenia ti in asoya enge ka zia poi ka she to lo ka thei ngil thei lo chia ka ril ruwa hian I cham ringani bialpa ka nei chung po in atia exela chuan jeli nena chuan bei seina pek adu lava chu wang chuan abialnu ethenai nen anin kar a that thu chu atop nan a shil le a chu wangin jeli nena chuan a kop pui tur o mi tha tak tong tura adu sakna thu chu a hlan bokani
chu da jail chuan login o excel karon video call lang che tuna hian ruakin ka om mekania min ron zum ve du lovem ni video call mai chawalom ati chuan excel chuan phone chu alo changa an ina chuan ethenai chu alo om ni nge turani an mel deuh zau zawa jeri chuan excel itawel ven like anok ma mani a hlia khuwa kha mu ka cha khop mai an ti chuan excel a po chuan tawel ven lai chu a hlip thlave mai poka jeli hne na chuan tun tum chau hin ro se abak chu video call pon kala to lawang atia ti chuan video call mang chuan excel le jeli te chuan hun nuam tak chu an mang dun ta a he thila hi chuan excel hi athiam lova ama ang bokin jeli po athiam chuang lo mi bial pa te i ta 6 man puichak na anei ringot po khathil swalian tak ani shima sina in thla ka excel le athenai te chu bike hian anron in phura chuta dor chunga an lu ma chuan excel a chuan ethenai te chu khoi sakan tum zawa ethenai chuan iam ni kholai ni hi achi lo lutuk ti pa chuan excel a englo chu an tok zawa ti chuan engma ti chun zom to lovi dor chung lam chu an pan ta ni excel le ethenai te chuan in massage chu an lo ti tir meka an mani khoi tuina a khoi zo nuwa chuan excel chu thothem themin ethenai omnalama chuan awakala ti chuan an pani in damlai parhun dom le nuam tak chu athiang ten an sen dun le ta ani chuti an laklo lai tak mai chuan chu mun en kol tu chu alo kala ethenai le excel te chu anin thlarang khop mai excel chuan enga tinge iron lu don te chuan ron kik ma support ta che atia chuta veng tu chuan apoi ka ti khop mai inom ti ka shilawa baka khatiang thil kha helai hmuna hian ti arem lovani ti in aron haw ngal boka ethenai chu dora tang chuan lung oi fak lo chuan alo chuaka excel hne na chuan I thiam lo vekani kha ati excel chuan enge ka thiam lo na niya tia azo chuan ethenai chuan khoi hmuna po kalila idu zong chu sex chafani ti in achanga excel la chu dangnu big lo nang pon nuam iti ve thawalom ati chuan ethenai chuan anuam ka tireng big lo mi pui tam na phei chuan ti ena pok en ngai lo nang man min nor lui thina ni kha ti in anin hau chan ta a excel chuan khang ta chu spania mi pui om na hmuna ni leinem atia ethenai chuan khatiang thil ti nan chuan spani lovin motel an book chin chu tiang chon idu tak tak le ti mai ta che ti in excel chu ashila excel chuan chu ti ka thiam lo mo ati chuan ethenai chuan ani tunge hureng zawk chu ti in excel hne na chuan azota excel chuan ani le tunge kan in mu dona pianga korpan lampang le sexy lampang hathina tia azo chuan ethenai chuan tu tan ma ka halo itan po ka halawa bidang tan po ka halo keima tan ha ka ni hi ka kor hak wagina nang alo ngong boy che ni chuan rirulam doctor emo sex therapist ron mai ro ti in a an khun ta shepa excel chuan ethenai thil soidan chu hel de ulekin ani chuan nang hian mi a momin ti ni mo tia azo chuan ethenai chuan khatin ka soilo ingai koi ni kha ti in a shil leta excel hne na chuan a helmet po chu peletin amma homei tur chuan a shila mangtha ti in a shil bok excel chu mani chuan lo om le to in a ril ruwa thil danglam alang le tlat maya a bialnu ethenai chu call antum thina ma se ethenai chu ain bol laklo ema wang chuan a phone call po chu achang man lova excel chuan amit tha chuan a bialnu ethenai ne na sex an mangdun lai rengot chu amit tha chuan an langa ethenai chuan tunge lo call tu chu asia tin excel na message athon po chu a mubok ma se call back tumna anei lova ani chuan ti hian a soi ril ruha dam kamamua chu fang chuan hun thol ka in pek angai ni atia a clinic thona hmuna tanga in son te po chu adu rum to ani excel chu ama chuan alo lang le to a fb lama chuan a bialnu ethenai ming chu an zong thina ma se user not found ti chuan ain ziak zel boxi amut po chu a fu lo to khop maya ethenai biak non an tum le po chuan a kol lang thei to reng lo maya ama chu a om dan amakin a phili boi noi ani ber mai lelama chuan ethenai chu an clinic chunga chuan aron langa doctor pa chuan ethenai chu a mu ta email khop mai a en dan vela tang chuan a shia reng maya doctor pa chu francis ani a ethenai hne na chuan nurse thar kha ini emni itei ma hle mai a ti in alo bevata in mail shia tirna te an nei zo nuwa chuan francis chuan ethenai hne na chuan cha chhun ai tole tolo ta chu azota ethenai chuan ala e big lo thu in a changani ti chuan francis le ethenai te chu canteen lama thil ai duna in mu tum chuan ruah man na an siam dun ta a le lama la francis kha alo lang le to a
a hmela tang reng chuan zan amulo ti hriat tak hian mit mai valte po chu a om kul to mai a laptop ma chuan no la thu char charin post asiama chuta chuan a bialnu bo thu chu post atum tarup mai ethenai thalak po chu da telin alo mule om na chin thria chuan comment section lampanga lo da chuak tur chuan atiboka clinic lama chuan Francis an ethenai chu alo nga ka tha hon adu le du lo chu azot ma se ethenai chuan keima pon ka kal theilom driver ka kau mayang ti a soi ta wang chuan Francis chu a thla ta zoka le lama chuan exela kha lo langin a thian pa hian thuron alo pe a in ngai zona chuan in za ton apoimo thu te an du zong chau ti Puitling tum lova a zai ngai te thil ti tur zok ani thu te chu ashila in ngai zona chuan sex chau apoimo ber lo ti a soibok ko puiteri ruput dan le eng har sat na nge an ma chon ti te ngai tu pui thiam atrul thu te chu alo shil boka ti chuan exela thian pa chuan a thian pa hne na chuan a thil ti chu ngun taka ngai tu chuak ma sa phot tur ti in phone chu an da zui ta ni lem quarter sa chuan nula pakhat hi alo life meka chuta a thil ti lai chuan tui deuh hlekin a hnung lampang a local exela chu a tau chor mai ngai damte indil vatin exela nula mel a mu chu a thlir ngai a thlir deuh renga tau fu po a in ti le ani exela chuan in mel shia tirna te nei vatin nula po chuan nikai ani thu chu alo shil ve boka ti chuan in chi bain anin holo ve ve ani ti po an melan da na tang chuan a shia thai mai ani bar chunga hian nikai le exela ta chu anau lang tu na nikai chuan exela hne na chuan thalak moi dan tur te chu a shil vel na samai exela chuan nikai tha chu an la chin ta a chuta exela nikai hne na thalak a en tir lai chuan nikai chuan exela bianga chuan an chuk zawa exela chuan kha kha ingatan nge ati chuan nikai chuan ikiut ematin ni kha ti in alo changa exela chu lom le in ani chuan ti hian kan pahni in kanin ngai zong pangai tak tak ti na ani em ati chuan nikai chuan idu phatte chuan ani mai lom atia exela lom lutuk chu a au tre fak maya dor chunga lo omte po chuan an en he ho mai ani ti chuan in fo pin hotel lampanga hun an man chhun zom ngala an tran chho tak tak don mo tia chuan nikai chuan a phone chu exela hna chuan pe in a in hlip lai te chu video chuan a cover tira camera chu nikai chuan angam sia sia khop mai ti chuan an pahnih chuan hun ti khomwang rei to lovin an ti turtul ang chu an tinga zunga nikai po chu ton riat nga to ti taka azei hle mai chu tiang bokin exela po abang bik chuang lova ethenai nen po khan an lo ti dun ching ve to boka a truan arangin a che dan kong mang chu a she zai zai hle mai ani an zo fel nuwa chuan varanda lampanga nikai le exela te chu an ron lang dun le a nikai chuan exela hna chuan engtik lai po mu reng adu thule omdun reng thai adu thu chu ashila exela chuan ti hian muang changin kalpuila in zom reng theila hun nuam tak mangdun reng theila ka ti in alo chang ve boka patru na hi naktu zan nama dam chuan ron ti chhuale kan tumanga do thei taka min long ngak le ram turin subscriber te ka ngen sewani wanted girlfriend patru bulin chan na chuan exela le nikai te chu in chunga chuan an lo ti dun meka nikai chuan exela hna chuan engtik lai po a me chu mu reng adu thule in zui reng adu thu chu ashila chuta exela chuan lo chang le tin nikai hna chuan an pahni in lai chin chu muang cha kalpui adu thule an hun nei ang chu lim om le nuam taka hman adu thu chu ashil boka chu tiang chu adu dan ani ve empty nikai hna azo chuan nikai point ole ti in alo changa ma sela nikai chuan ole ti in exela chu chang ma sela a mela chuan alom fam kim lovani ti chu a hriat reng mai lelama chuan Francis le ethenai te chu an lo langa Francis chuan ethenai hna chuan khoya nge doctor tia azo in ethenai chuan damlo damdo in lampanga an nei thule chumi wanga kal to thu chu alo shila Francis chuan awan poi take o ka kalma thlana thu soi ka du asin le tia soi chuan ethenai chuan tinge khoya ngei kal dona ti in Francis chu azota Francis chuan Canada lama adam doin thona turten application an lo approve to thu chu ashila ethenai chuan ani chumole engtik nge chhoi tuma chuan engtika ngi ron let le ang ti in azot luama Francis chuan ethenai hna chuan kumthum chung tho tur ani thule chu na chu abialnu zon puin awanga nei thei ani thu te ashila
tin chu ba ka le khapui mo te ati fel nuwa chuan a chua mai thei tur thu chu a hril bokani Francis chuan ethenai hena chuan chumini chu akal top na ber tur ani thu a soi chuan ethenai mela chuan lungai na a mu theia chuta Francis chuan ethenai mong chu tham sak tokin ethenai chuan iten omlutuk ti pain a hmaya chuan a beng zuya ma se chu atum dan pawni chuang lo thil tum dan dang zawk anei reng chu alo nia ethenai chuan an hoi lampang chu zenin hei hi emni idu chu ni a hantem chin te le tin Francis ka chuan akut zung tang chu a rulut ngala ti chuan a dot le zela a che dan tur chu shil non kher angai lo chiang hle ethenai chuan a thuam hno te chu a hlip ngal zung zunga Francis chu alua te chuan kekin a om nem te chu anim tir ton ani Francis la chu tiang anu lai na an du dua an ngai sak chu nuam atima zawk ani ti a mela chuan a hriat hle maya engtin ma lo chang boi lovin a do in a do top mai ani a hnuwa chuan Francis a kor hak lai le ke kor hak te po chu hnok tanin an pahnih chuan ruak ngal ngat chuan anom dun ta a an thil ti zel tur hi chu a chiang sa renga kan soibel vak to lo mai don ani sin dang alo langa exela chu dor pakhata hian alo om chuta ethenai chuan va mu in awa bengal vata exela chuan arin lo lutuk tak maya ethenai a mu chu a ham hei hle maya soimai tur po a shelovani exela chuan ethenai hena chuan engia ti thin ti te adamem ti te chu azot luama ethenai chuan engma ati lo thule akal kwal vel mai thu te hun nei chuan thilai dun puya chuan exela chu asoma chuti lai tak chuan exela bialnu thar nikai kharon lang vele hlol mai exela chuan ethenai hena chuan nikai chu abialnu thar ani thu chu inhmel sia tirna anaya ethenai chuan exelan kopui thar anei ani ti achia chuan aril ru chu anave hle ti asia theya a om ve na reng chi ani lo ti asia ta wangin kalsan le mai chu atum ta a exelan hena chuan akal main a mule thei chu alom zia a soilang bokani ethenai chuan akal pa chuan nikai le exelate omdon mai chu nunglama tangin athli renga atu ka chuan ethenai chu exelate na chuan vakalin exela chuan engia ron ti don chu alo zot wata ethenai chuan exela hna chuan ngen ngo tak mai hian thil thleng te ka chu thei ngilila khongein in ngai zong thale ang ti in bultan that le chu aron nge na chuta exela chu vakesin atira chuan exela chuan alo chang thadu lova ma se ethena in zeita ka ati awang chuan exela po chu rei atang thei talovani chuta ethena le exel ten khun an mandun lai tak mai chuan exela bialnu nikai khan aron behlo maya exel chuan in thiar fi hlim mai atuma ma se ethenai chuan aphal tat lo chuta exela chuan vin deuh shrokin hei hi chu adik lovani nangma tihlim thei tur che midang izona ngai ni kha ati chuan ethenai chuan exel kalam hmanga ireng che sin khongai takin min ngai dam sham ro ati chuan exela chuan ethena khongain kanin kar chu atop to achiang tokem kan hun kal to chu ngai tu chhuale ka du to lova ithil du hi chu kati puitlin sak thei lo chiani apoi kati ti in ethenai hna chuan a hril chang ta fak maya ethenai po acho ve khop mai a hmain exelan ati huam huama tuna lem aman ati huam huam ve chung point exela chuan angai sak to silva achan chu a chau to viawni pon a hriat thei ani exela chuan a bai ka chuang chung chuan a bialnu nikai chu lo bia in alam tur thu chu a hrila te chuan in khal chuak turin a bai ka chu anun ngala chuta atlan chuak ta mo tia chuan motor pakhat hian ading lai chu aron suta chor maya ato swal to awang chuan exela chu angong tuam bur chungin stretcher a chuan an hlanga ambulance a chuan an phurkal ta ngalani damdo in pindan chung churon langin exela chuan harsa ti mel tak hian a phone chu alo khoya exela chuan a bialnu nikai chu phone tumin an call thina ma se nikai chuan a phone reng a pick up theilo chuta pindan chunga chuan ethenai kha aron langa chutia natna khuma exel amurenga mu chuan ethenai chu aril ru an hle maya exel hna chuan ti hian soi exel in a viawem hei ithom no hak thak tur karon ken sak che a ti in ashila doctor churon lutin ethenai hna chuan exel chuan akeveilam le aban ding lampang aso au deuh thu chu ashila alulam aso na lo hlova chu atana vanai na nasa takani thute ma sela akele ban dam tur chuan hun adu ve deuh don thu te chu ashil boka engpo chuni sela adin mun chu ngai tu om ani lo thu ashil bokani chuta doctor chuan ethenai hna chuan exela chuan ompui tu anayem ti azo in ethenai chuan ama chawa om ani thule apa chu sirigawa aom thu asoya doctor chuan soibelin
exela chu kar khat nu vela a chhuah thei don thu le ma se in lama lo en kula boy pui tu amamo nge ngei don thu chu ashila ti chuan ethenai chuan ole doctor apa hne na kalo shil vat don nia ti in doctor chu alo chang ani exela te in lam chu ron langin ethenai chuan alo boy pui meka exela hne na chuan apa hne na ashil to thu le alo ho ma chu aman alo en kol ri don thu chu ashila exela po ethenai na a en kol dana chuan alom ve hle mai ethenai chuan exela chu dua taka en kolin e in tur te po abar veka engkima aboi pui ati theiani exela chu a imbwal don po in ethenai chuan bathroom lampanga chuan alu pui zela exela hna chuan ahma puin engkim ka movek to olom za tharle atul to hlainem ti in abuala exela chuan ethenai mita chiang taka enchung chuan lom thu hi asilani chuta anin bolna chuan exela chu che fet deuh hle in ethenai chuan a thadonem ni I that lo pha nge atia exela chuan kaban le ke chavalom na a ka englo te te ni lovin ti in ethenai hna chuan asoya ethenai chuan exela hna chuan I thil te hi kalaka athin rim tatin ka shia ati chuan exela chuan don siang e a I kalsan na rei to sia athin rim viawang le atia chuta an pani chuan hunnuam le hlim om tak chu a thiang ten an hmangdun le ta exela pa po alo ho thleng ta a afapa chu angai tu mel tak zetani exela pa chuan ethenai hna chuan engi an zela ethena therapy te in lak pui to mt in ashila pate tu na chuan alahun chi alawa keiman arem dan danin kalauti pui mai zel ti in achang ani exela chu ni tin in check up tura damdo in lam akal angai thu te chu asoi boka exela pa chuan ethenai hna chuan I hne na lom thuan shil dan tur chepo hi ka shelavani ka fapa ilo enkol na zong zonga hian thinlung takin lom thu ka shil du chiani nang lo lo ni la chuan kan boy don te lulnen I oma kai po ka thamuang huai mai atia ethenai chuan pate chu tiang te chu soyangai hleinem ka ti ve tu rengalom ti in achanga ti chuan exela pa chuan ethena le afapa te chu hun tha pe in pindan atang chuan a chhuwa san taria an pani chawa anom hnu chuan ethenai chuan tinge khatiang khan min enreng lo la atia exela chuan idu om tak zetani ti in ashil exel chuan ethenai hna chuan apuin awanga lom thu shilin a hmangai thu chu asui lang buka exela anat chung zong chuan a bialnu ni kai kha aron lang ei lova biak po aron bengai heklo ti chuan exele athena te chu in ngai takin anom chun zom zela hunte aliama exela po adam thato khop mai zan khat chu exela ba de hiania apindan chunga chuan ethena chuan atan ke khi aron ken saka exela chuan kalome boite ti in alo chon vata ethena chuan exela hna chuan bialnu imamo mo he thil hi kumkhua imamo reng tur chu ani mt in athom hwak lai chu a hlip ngala exela ma chuan saruak le in hong sa chuan omin ole tuna chuan exel chuak min to e ti in khor mai thei tur chuan a in bot sei sa feka an taksa chuan kek te chu in tat ber vekin uchuak tak chuan nu panun chu an mangduna anuaman ti in hlimpo an hlim khop mai exela pon ama mangai tak tak tu zawk chu a hre chiang to a nika in hilovin ethenai khan alo mangin alo du berani ti asia asia chan po adam lo chung zonga phatsan mi alawa akianga om tlat thin wangin ani